Vawiinah hun tha deuh mai kan hmang ho leh thei dawn a, vawiin nia kan ngaihtuah ho atana kan thlan chhuah chu thi ta ila engtin nge kan awm ang? Tunah hian kan nunna hi tih tawp ni ta sela, engvang pawhin lo thi ta ila, natna vang a ni emaw, vanduaina vang a ni emaw, keimahni nunna kan la emaw, a enga pawh ni sela, he khawvela kan nunna hi tih tawp ni ta sela, Engtin nge kan awm ang tih hi vawiina kan ngaihtuah hnu atana kan thlan chhuah duh chu a ni. Mi tam tak chuanin kan thih hian engkim hi tawp fel vek turah hian kan ngai thin a. Ka nun a beidawng, dam ka chak tawh lo, thih vat vat ka duh tawh te hi kan han ti leh ngawt thin a. A ni leh thil ta chiah la, engtin nge i thlarau kha awm ang, engtin nge i awm ang i ngaihtuah ngai em? Kan tih tawh ber te chuan engmah kan hre lo ang a, khawvel hreawmna kan hre tawh lo vang a, lungngaih leh nat leh mang an pawh kan hre tawh lo ang a, hlim lohna, phurrit, engkim mai min ti hreawmtute hi a bo zo vek dawn nia ngaihna lian tak kan nei thin a ni. Hei tunlaiah nun beidawng kan tih mai a sap tawngin kan han sawi a, Depression te kan han ti a, anxiety te kan han ti a, a hrang hrang kan han sawi a, ka nun a beidawng ngawih ngawih a, dam chakna pawh ka nei tawh lo, dam hi ka thlahlel tawh lo te kan ti a, a bik takin ruihtheih thil avanga buai leh harsatna tawk kan thalai te zingah hetiang ang nun beidawng hi an tam zual em em a, chuvang te pawh chu a ni maithei, ngaihbel tur tingin heng mahni intihlum te pawh hi kan ram zimte Mizoramah te pawh Mihring ngaihtuah chuan an tam ta em em mai a, engemaw deuh lai phei chuan inawhlum hi an uar ta riau maw chu tih tur khawp te pawhin social media hrang hrangah leh chanchinbu lamah te, TV ah te pawh a ni. Mahni intihlum an tam zia leh mahni intihlum an awm thu kan ngaithlaiin kan hre fo thin a ni. Pathianin a tira mihring a siam khan Vaivutin mihring ruang am a din ta a, tichuan a ka ah nunna thaw thaw lut a, chu mihring ruang ama chu vaivut chu lei chu minung kha a lo ni ta a nia, kha Pathian thaw kha mihringte kan nunna ber a lo ni. Tichuan mihring hian hmuh theih leh hmuh theih loh taksa kan nei ti ila a fiah theih mai awm e. Pathianin a tira Adama siam khan vaivut hmangin a siam kan tih tawh kha, chu chu he kan hmuh theih hi mi taksa, pawn lam taksa, a a va hmel tha em, a va hmel chhe em, a a hmai saw a invuah dan chu a dik lo deuh em mawni chu aw han tih tur ang chi te, a a mit chu nalh a hnar pawh nalh, a hmui te pawh nalh reng mai mahse a invuah khawm saw fuh lo ve em a ni saw han ti tur ang chi te rawn lan chhuah theihna ka pawn lam taksa kha a awm a, amaherawh chu hmuh theih loh kha a awm ve leh bawk a, hmuh theih loh ah pawh hian chi hrang hrang te pawh hi a awm thei dawn ni te pawh hian a lang a, thin chhe deuh mai te pawh hi an thin chhe lai tak hi hmuh a har riau thin a, chu mai bakah chuan heng mi deu sawh thiam deuh ang chi te Maw? Mi tih fek fek thiam tak mai te, mi han ti deuh kauh kauh a, han chuk deuh kauh kauh ang chi te leh sual ve hrim hrim an bula awm hreawm hrim hrim hmuh theih loh te pawh kha a awm ve tho a, amaherawh chu kha lampang kha kan sawi tum a ni chiah lo a, hmuh theih loh lampangah chuan kan nunna a lo ni ta a ni. Mi an han thi a, khawvel a chhuahsan ta, chatuan ram a pan ta te kan han ti a, kan thlarau thi ve thei lo Chatuan chatuana Pathian rorelna hnuaia la awm tur chungchang hi vawiin ah chuan kan thlur bing dawn a ni. Isuan Lazara a kaihthawh khan mi tam takin helai hi ṭanchhanah kan hmang ṭhin a, a thi lo ve muhil a nih chu ti a, Lazara muhil kaitho turin ka kal dawn te a ti a. Tichuan Lazara khan kaitho ta, Lazara pawh muhil alawm, Isuan a kaitho alawm kan ti a, muhil chu Khumah a ni emaw, thut phah a ni emaw, chhuatah pawh muhil ila, kan mut thilhnaah khan kan awm reng mai a, kan thlarau pawh khawiah mah chhuak lo a. Chutiang deuh hlek chuan kan thih tawh chuan keimahni awm nahnaah khan kan thlarau kha awm ve reng tur anga ngaihna te pawh hi a awm a. Thi ni ila muhil chuan engmah an hre lo a, ka thih tawh ber te chuan he ka na hi engmah ka hre tawh lo ang a, ka rilru tihah thintu hi engmah ka hre tawh lo ang a, Ka phurrit zawng zawng hian min kiansan vek tawng a te kan ti a, thih te pawh kan chak thin a ni, khawvel a hreawm em mai te kan ti a. Nimahsela, hemi chungchanga Isua min zirtirna vawiinah chuan zirho tum dawn ila a tha awm e. Chanchin Tha Zohana ziak bung 16na chang 19 atanga chang 31 ah chuan mi hausa leh Lazara hmeichhia kan sawi Isuan a kaihthawh ni lo Lazara dang, Lazara pakhat zawk chungchang kan hmu a ni. Chang 19 ah chuan tin mi hausa tu emaw a awm, puan sen duk leh puan zai sim tak a sin a, nitin nuamsa takin a awm thin. Tin a hming Lazara Kutdawh pakhat, pan bawm khah luk a kawngkhar bulah an mut tir thin a. Mi hausa dawhkana ei nawi tla chu ei a duh a, uite lah chuan a pan te an lo liah sak thin a. Tin, heti hi a ni a, kutdawh chu thi a, vantirhkoh ten an kalpui a, Abrahama ang chhungah an dah a, mi hausa pawh chu a thi a phumin a awm ta a. Tin, mitthi khuah chuan na tak tuar reng rengin a awm a, a han vanvadak a. Hla taka Abrahama a ang chhunga Lazar awm nen a hmu ta a, tin a au va, Ka pa Abraham, mi khawngaih la, Lazara ka han tir rawh, a kut zung hmawr tuiah chiah sela, ka lei tih daihna turin he mei alah hian ka na em a ni. Isua tehkhin thusawi, Isua thusawi kan hmu thei a ni. Isua hian Lazara leh mi hausa chungchangah hian fiah deuh maia min hrilh chu, Lazara kut dawr e thei deuh mai kha Mithi khuaah Abraham ang chhunga awmin a hmu a, chutih lai chuan mi hausa pa chu hrehawm tuar reng rengin a awm thung tih hi min hrilh dan kha a ni a. Keini ho hi han thi ta chiah ni ila, mitthi khuah te hianin kan kal ve mai lo maw? I ngaihtuah ngai em? Mitthi khua te pawh hi pahnih a awm niin a lang tlat mai a, hetah hian pakhat zawkah hi chuan Abraham-a te an awm a, Na hrehawm an tuar lo a, mitthi khua pakhat leh zawkah hi chuan mi hausa pa hi na hrehawm tuar reng rengin a awm a. Lazara kha han tir rawh a kut zung hmawr tuiah chiah sela ka lei tih daihna turin he mei alah hian ka na em a ni, a ti vawng vawng mai ni. A ni le, mitthi khua te hi a awm reng em heti lai thu te hi kan ngaihtuah ngai em? Mitthi khua hi a awm tak zet a ni tih vawiinah hian kan za kan hriat tlan leh ka duh em em a ni. Tirhkoh Petera lehkhathawn pakhatna bungthum chang 18 nah chuan chang 18 19 a chhiar thla ila, Pathian hnena mi hruai theih nan Krista chuan sualte avangin vawi khat a tuar bawk si a, mi fel chuan mi fel lo aiin a tuar a, tisa chuan tih thiin a awm a, thlarau va erawh chuan tih nunin a awm ta a, Chu chuan tanina thlarau awmte hnenah chuan thu a zuk tlang au pui a tih kan hmu a ni. Tirhkoh Petera chuan a lehkhathawn ah hian Isua Krista kha kraws cha khen beh a ni a, thlara phum a nih hnuah a thawh leh hma si khan tanina awmte hnenah chanchin tha a zuk tlang au pui thu hi a lo sawi a. Hemi thu hi Bunglina ah pawh hian hmuh theihin a awm a, tin chu mai bakah keini hei Presbyterian Kohhran leh Baptist Kohhran te chuan Kristian Hlabu Tonic Solfa tih bu kan nei a. Hetah hianin Kristian Hlabu number 551 naah chuan Engkim ti thei Pa Pathian lei leh van siamtu chu ka ring, a Fapa mal Isua Krista kan Lalpa ka ring a, ani chu Thlarau Thianghlimin a pai tir a, a nunat laiin marin a hring a, Pontia Pilatan nasa takin a tuar tir a, khen beihin a awm a, A thi ta a, phumin a awm ta a. Chang ruknaah hian mitthi khaw a ra zu kal a, ni thum niah mitthi zinga ta a lo tho leh a tih kan hmu a ni. A nih leh chutah chuanin engtin nge kan thlarau chu a lo awm tak ang? Pathian duhzawng tih a, Pathian neitute thlarau chu hahchawlhna hmun paradis-ah a awm ang a. Amaherawhchu chu Pathian duh loh zawng titute erawh chu hremhmun mei dila thlak turin mitthi khuaah hrem lai lawkin an la awm dawn a ni tih hi a thara kan hriat ka duh em em a ni. Sual bul chu kan sermon hmasa kan sawi tawh a, sual bul chu Setana a ni a, Evi leh Adama awm hle hle lai kha a rawn thlem a, an rilru put hmang an rilru suk thlek a tih danglam sak vek a, Pathian duh lo zawng a tih tir a ni. Pathian duh lo zawng ti turin a rawn thlem a ni tih te kan sawi tawh a. Setana hian he kan taksa hi eng atan vak mah hian a ti miah lo. Setana duh ber chu thi ve thei lo kan thlarau hi nia. He kan taksa chhunga kan thlarau awm, Pathianin a tir a, Adama a siam zawh hnua vaivut hmanga ruang am a din a, Adama a siam zawh hnua a hnarah nunna thaw thaw lut a tichuan minung a lo ni ta tih kan nunna, kan thlarau thi ve thei lo. Chatuan chatuana nung reng tura hi Setana hian lak a duh tlat thin a ni. Entir nan ti hian han sawi ta ila. Hei tunlaiah chuan kuhva hring kan ei nasa tlang hlawm hle mai a. Kuhva hring kan ei dawn chuan a kawr kan han kheh thin a, kawr phan deuh, hrui deuh ṭit ṭiat hian a lo tuam tlat mai kha a lo ni a. Hei hi kuhva chena in kan han chep hawng a, tichuan a chhunga mi kuhva rah kan la chhuak thin a, kan duh taka chu kuhva rah a chhunga mi ei theih kha a ni a. Kuhva chena hmangin kan thel emaw, chem tein kan thel emaw, eng pawhin thel ila a chhunga mi kan lak chhuah kha chuan a kawr kha chu eng atan mah kan ti vak lem lo a ni, a chhunga mi lak kan tum thin a. Chutiang bawk chuan he taksa hian Thlarau a tuam tlat a, he taksa hi a la him that chhung chuan a chhunga thlarau hi lak mai thei a ni lo. Kuvarah pawh a kawr tuamtu kha kan kheh phawt loh chuan a chhunga kuvarah kha kan zut phawt chhuak thei lo ang bawkin he kan thlarau la chhuak tur hian taksa hi a la awm chhung chuan Setana hian eng vak a ti thei lo reng reng. Chuvang chuan Setana hian min kheh nawi hi tum thin a, a chhunga mi hi lak a tum thin a, min khel min khel a, min kheh min kheh a, a theih dan danin natna leh hrehawmna hmang tein min bei thin a ni. He taksa hi tawih vat vat sela, chhe vek sela a duh a, engati maw? Thlarau tuam tukawr taksa hi a awm tawh lo chuan a chhunga thlarau hi Setana la ang a, hremhmunah a hnuk lut mai dawn a ni. Amah chauh a hrehawm tawrh hi peih lo reng reng Setana hi. Setana pawh hi a mize pakhat hi a mak ve khawp mai a, khawhar thei deuh mai hi a ni a, kawm tur hi zawng reng zel a. Chatuan chatuana awmna tur hrem hmunah phei chuan amah chauh a awm a tum lo reng reng. A tam thei ang ber hi hnuh luh hi tum ringawt mai a ni. Thlarau tam thei ang ber hi hrem hmunah hnuk lut sela tih hi Setana thil tum pakhat a nih avangin Pathian fa kan lo nih hnu pawh hian leh Pathian fa kan la nih hma phei chuan min zuam zual leh nghal a, kan taksa kheh a ral hi tum thin a. Chutah chuan min kheh min kheh a, a thei dan danin natna hmang te, hrehawmna hmang te in min rawn kheh ta a. Tawih vat vat ila, thi vat vat ila tih hi a duh em em a. Tichuan he a tuam tu kawr, thlarau tuam tu kawr hi a awm tawh lo ber chuan thlarau lawma chu Setana chuanin a chaih chhuak tawh mai dawn a ni. Chu tak mai chu kan hre lo thin a. Nun ka ning tawh. Kan han ti leh ringawt thin a. Thih vat vat ka duh te kan han ti a. Kan ngaihtuah chian loh vang ni te pawh hian a lang thin a ni. A ni leh tun darkarah tak mai khan tunah hian thi ta la khawngaih thlarau chu ka lang. Mitthi khuaah chuan a kal dawn chiang sa lutuk a. Isua Krista ngei pawh thiin mitthi khuaah a kal a. I thi nih chuan i thlarau kha mitthi khuaah a kal dawn, khawiah zawk nge kal ang? Tirhkoh Paula chuan min hrilh a, Pathian lo kal leh hunah chuan he thi thei hian thih theih loh na sinin, he tawih thei hian tawih theih tawh loh na sinin a ti a. Pathian a lo kal a kum sang rorel a nih hunah chuan Kan thlarau chauh ni lo kan taksa hi Pathianin min pe let leh vek dawn a, vanramah Pathian hnenah nuam taka chatuan chatuan a awm tawh tur kan ni a, chumi chu la thlen hma si chuan thlarau lawng kha thlarau khawvelah mithi khua a awm ngei ngei dawn. Pakhat chu Abrahama te ho awmna ah, pakhat dang chu hrehawm reng reng tawrhna ah. Ka unau duh tak, vawiinah hian i nun lo ning ta la, i nun kha ti tawp ringawt ni ta la, i thlarau tuam tu kawr kha tih chhiatin a lo awm dawn tihna a ni a, khehin a lo awm dawn tihna a ni a, a chhunga i thlarau kha a lawngin a awm dawn a, chu chu Pathianin a ven sak si lo che chuan engtin nge a awm tak ang? Setana leh a thuihhruai ramhuai ho te khan an han chaih chhuak dawn ta chu nia. Taksa i nei chunga i nun a beidawng ngawih ngawih a nih phei chuan i taksa a la dam tha a, i ril a la tan thei a, i mut a chhuak thei a, na i la hre thei a. Taksa i la nei a nih chhunga hrehawm i ti a nih phei chuan i thlarau tuam tu kawr taksa kha awm ta lo sela, I thlarau lawng tawp kha awm ta sela, thlarau sual ho te hian eng ti fak ko in nge an chai ang che tih hi i ngaihtuah ngai em? Khawvel hi ka ning a ni i tih ai nasa khan thi hi ka van inchhir tak em i ti dawn tih hi i ngaihtuah ngai em? Isua Krista i neih si loh chuan lo thi ta la. I thi kha i inchhir ngawih ngawih anga a sawt miah chuang lo ang. Chuvang chuan vawiinah ngun deuhin lo inngaihtuah leh la, khawvel i ning a nih chuan khawvel hi hrehawm i ti ngawih ngawih a nia, Pathian i neih chuan si loh chuan thi ta phei la chu a hma aiin i hrehawm zawk dawn a ni. Chuvang chuan i thlarau tuamtu, i thlarau la humhim tlattu kawl i neih chhung ngei khan Nangmah chhandamtu Isua Krista pan la. Zan khat michhin i lo tawk a, i nun i lo chan ta a nih pawhin, Abrahama leh a ang chhunga Lazara awm mi hausa paina hmuhna hmun ngeiah khan Pathian lo kal lehna nghakin hlim takin hrehawm tuar lovin i awm dawn a ni. Chutiang a nih lova, khawvel hrehawm ti chung chunga Pathian nei si lo a, Pathian duhdan a awm chuang si lo a, thil tha lo leh thil dik lo a ni tih i hriat reng i ti lui chang chang a i nun a tawp a nih vaih zawngin i thlarau khan humhimtu tur a nei tawh dawn si lo a, thlarau sual ho ten ramhuai bawlhhlawh leh Setana ho te khan an chaih dawn che a nia. I dam lai ai khan hrehawm i ti zawk dawn a ni tih hriain dam lo thlahlel ngawih ngawih zel a, Isua Krista lo nei tlat ang che. He channel hi tha i ti a, Pathian thu tawi te te kan sawi te tha i tih zawng a nih chuan a hnuaia like na kha min han hmeh sak la, chumi piah a sen subscribe tih kha lo hmet leh la, tichuan Pathian thu tangkai tak tak tawi te te nen a zing thei ang berin kan inhmu thin dawn nia. Lalpan vengin awmpui zel che rawh se.